le tukin jing chu voksa kan chhum ve thung ange o voksa chhum kan siamang hi tiang kan langa ta chhum na tura bela kan dange o pakhat nen hian chuan tikhan hi so thing le purun nia purun var hi kan thlakang atirim tui ve deuh tu tur asa thang te arim lua lan deuh tu tur khan mo then khatan chuan sa te hi a thang em a chuwang chuan arim thang lutuk tur tire deuh tur khan so thing le purun var hi kan thlak do kan thlak til don ani chumo hi so thing hi kan thlakang purun var nen chuan khuan ron so ko ranga kan chin anga a min hun ha ani le to mai a min hun khachu kan du min le min lau sa hi kan du min le min lau da na zira ni me ya chuan rei le chuan rei lawa thu khan amin ma in amin har do na ni chu mani du dan ang asiam ania ke ni chu sa hi kan du min deuh thina lemin kan chuang rei dewang darkar khat kukara kan phit tir te ni lo chuan lemin kan chuang rei dewang darkar khat vel kan chuang ang o kan china nge han kan china tum le dei vang ni chu dol rep kan bai ang ti thung nge o dol rep ka bai do na he ka bai na dur tui a sau bor to a chuan ka bol hlau tu te chu hei hi purun var le so thing ka diang suma chuan hei hi marcha ania hei hi run mui khang hau kha ka tel do ni chu mo chuan chi te kan tha ka nga vok satuya ka bayang saun sa to maya hei hi kan tha ka nga tian vok satuya de rep bai ni chu thạc hòa lắm chuan chi kan telanga azino hi kan telangi otlem baya azino tlem han thak hi tui vi a tel lo mot ai chuan kan telangi tui kha so bor bora khanin hei tui so bora khan ka thla ka ma se
kan thlak ta ka chuan a so kha re le daya a set aron so chuak le mai don ni mo thian ron so chuak le ha tui so a thlak tur ania tui so a thlak lo hi chu ai enge hei a hna te kuang te hi azor thadu lo ni chu mo chuan hei hi run hmui hi a hmin dawna kan thlak le dawn ni bai hi chaw ngun pei te hi ngai mo chaw tam te hi ngai nya bai tui tur chuan le hei kan dor rep bai chu alo min le don to a tui hmel to em ei tui te hi ti deuh sat to mai nia hian run hmui kan thla ka nga mo run hmui kan thla ka nga chuan run hmui hi kan thla ka nga kan thla ka khana to ka ni mai ti zong kha kan dol rep bai chu ni chu